Krista dinchanna, November ni 30, Isua a awm thutak chelh tlat. Vantirhkoh kut ata lehkhabu te tak te chu ka la a, ka ei zo vek a, ka ka ah chuan khawizu angin a thlum a, mahse ka ei zawh ve leh ka pum chu a kha zo ta a, ani chuan ka hnenah, I hrilh lawk leh tur a ni, a ti a, thupuan bung sawm chang sawm leh chang sawm pakhat. Pathian thua thil thleng leh hrilh lawkna te hian thutak leh dik lohna kara inbeihna hun rei tak kalpui lo ni ta chu a tarlang a, tunah hi chuan a la kal zel rih a ni. Thil thleng tawh te kha a thleng nawn leh ang. Hun kal ta a inhnialna kha thar thawh leh a ni ang a, ngaihdan thar te pawh a lo chhuak zel bawk ang. Mahse, Pathian mite chuan hrilh lawkna thlen famkimna ringin Vantirhkoh pathum thuchah puanna a inhmangin an dinna hmun an hria a ni. Anni chu lungpui anga ding nghet a, a tira nghet taka an dinnaah khan a tawp thlengin an ding nghet tur a ni. Angel pakhatna leh pahnihna thuchah puannaah khan insiam tha tura chakna a tel a, chutiang bawk chu a pathumna puannaah pawh a ni ang. Taima taka Pathian thu a mal te te a zirna a awm a, thahnem ngai taka thutak zawn chhuah nan zan rei tak thleng te beih a ni. Thutak chu rophum ruk zawn angin kan zawng a, amah Lalpa chu kan hnenah a rawn inpuang a, hrilh lawkna eng min neih tirin chunglam kaihhruaina kan dawng ngei tih inhriatna kan nei a ni. Beidawn a rapthlak tak thlen hnu khan thinlung zawng zawnga thutak zawngtu mi tlem te an awm a, mahse mi thenkhat chuan beidawn rilru pu zui zelin Lalpan a kaihruai a ni tih an pawm mai duh lova, chung mite hnenah chuan thutak an lo hriat than leh ngainat tak te nen dawhzawmin a mal te tein hriatthiam tir an ni ta a ni. Thutak chu lo eng chhuakin tluangtlam mawina a khat, thil tih theihna chawisan tlak leh beiseina siamtu a nih zia, beidawnna thlen hma a la hriat ngai loh chu hmuh chhuah a ni ta. Tichuan, lungrual takin thuchah chu kan puang tlang thei ta a, mahse rinna nghet taka chelh lo te zingah buaina namen lo tak a lo chhuak a, ngaihdan awm thei awm hlek chu thutak thuchah anga sawi a ni ta zel a. Mahse, Lalpa aw chuan ring suh u, anni chu ka tirh an ni lo, tih a ni. Fimkhur takin Pathian kan lenpui zel a, thuchah chu khawvel hnena puan tur a ni a, tuna kan eng dawn hi Pathian thil thlawn pek bik tak a ni tih kan hria a, a mite zinga beidawng ta, thutak la zawng zui zel te chu an hnena puan lo ni tawh chu Khawvel hnena puang chhawng turin a tahtawl te a hruai an ni a, a tirah chuan hna chu a kal chak lo hle mai. Thu ngaithlatute chuan at thlak a ngaiin an lo hnar deuh zel a, tih tak zeta inbeihna a bikin Sabbath chungchangah a lo chhuak a. Mahse, Lalpan a mi chenchilhna a lantir a, eng emaw changte chuan a ropuina hliahtu puanzar chu kaihhlimsak kan ni a, hmun thianghlim leh sanga a awm chu kan hmu ta a ni.